North East Frontier Agency tuna chuan India rama ni chuan na masaber ani avanga Arunachal Pradesh ni ta a khian kumsang khat zakua somruk paruka tangkhan sarkar na thokin ka omve a Mizoram sarkar na thok abik takin officer district tina anlo omnuala kantlang mi puite anlo ni mai ba ka andu zong eile ina te kantrom pui thei zela anla nu fual ve deuh ti mai lowa chuan anuam phian mai aram mi cheng te po in min ngai na phiana sa khuana lama biak mumal nei lo andam lo ni khua a in thoi mai thin anni Subansiri district ompoli khua a ka kalna a chuan thim hlima angoan bura ina kalenga namdang sarkar na thok thawmhnaw inbel kim ve deuh ta chu min lo bor laya an thalai ho chuan Isua anti hi a chanchin min hril ro anti ta a Christian kani po an hre chuang lo ke chuan ani le khovel le a chhunga thil om zong zong te hi siam tu an ominin ringem kan ti a ring anti maya pathian ro pui tak mai a oma chu chuan khovel le a chhunga om zong zong te hi a siama kan ti chho chu an ngai thla thaviau done mokati lain an goan bura ber chuan babu soito su anin om aron ti tamaya Christian a huat wange moni o kati mana ma se alo ni lem lo Isua anti hi kan venga ronjin puiro sial kalo talang atita a sial hi an nupui pasal in leina an ro hluberani nui za turte hian ka soi thina ma se kan ngai tua chian chuan alo nui za thlak mi alo maya lal Isua kha tunge ani a engti tura local nge ani ti le athi thupo an lo la hre lo ani yazet khua a nu pakhat chuan naw aneya nililai ani to a chhul atla theilova an mang ang chu kan dispensary a an lo kala he dispensary hi pu'a lal luaya pharmacist medical officer in charge in a oma kan han kal duna puluaya chuan nililai chhul tlalo engtin nge adam jok hospitala kalpui vat ro u atia ma se kalna tur poisa le omna tur an nei lo zia in min chang mai sia ti ngai na tak om tan lo chu ka ho san le tamaya ram huai hne na anin thoila om zia a om si lo an venga Christian om chun no pang te te chu anin rol ta a ram huai om na an ngai mong thing bula kalin chunu dam na tur chuan na satakin an tong traya tong trai reng chungin mong thing chu an kit ta a an ki thluk rual rualin chunu chhul chu atla a thatakin adam zui ta ani chumi khu ami vek chu pa upalam to hi an ron zon le a bon tb ni ngei turani aru chuk tua tin maya chuan a hnai tuam maya pulwaya vek chuan hei chu damdo in pan pui ro u alo ti le a ma se kan kal theilo an ti mau mai si a pulwaya chuan penicillin tenen a thei ang tokin an en kola ma se a thatak tak theilo district headquarters 0 kilometer somthum zeta hla pan pui chu soilo pulwaya dispensary om tak ngiel po an tan thil har sa ani si a an zon hole tange nge a ni khat chu khofanga ka kal an in zon ka then chuan an lo zai dial maya kan ngai thla a Christian hla an lo sa a khati lai kha Christian te an ti du da a an ngai theilo hun lai kumsang khat zakua somsari pathum ve lai kha ani a kan lut ve mai chu the me an soi ang mai hian an ngoi ta thap mai sarkar na thoklik phei kha chu Christian na chungchanga min hlau em maya keila chuan Christian in nimo he putar hi in tong trai don animo kan ti zuya tu man min changam lo ma se okinem zokin tong trai na hian thil ati theya tong trai ro u keipo Christian kani a ka tong trai ve ang kan ti mai chu an hmel hlim zia le lom zia kha tun thleng hian ka mi thla a ala cham thin ti chuan a then an bok khupa a then an thing thi a an thiam ang tokin ti tak mewin an han tong trai ta a kamenga kan en kuala chu putar thisen po anei to lo ani ang ti tur khopa war vo to mai chuan lal Isua ti damna achang le ta
Christian ti du da na la a hluar chho zela an in te hal sakin an thlo ma te an sam saka an ran te an tal saka mitam tak phei chu khuwa atangin an tlan chia a asama not lakhimpur mission compound na refugee camp sei pui mai hian an sa a an om nge nguk mai ani Mizoram anu hoten thing fak te an khon khoma poisa a an chantira an thawmhnaw hlui the khom te chung ho ele in turpo nei lo thawmhnaw hak turpo nei lo mang ang taka kun mek te an sem lai ka zuk mu chu van nei ka in ti in kan tho lom tho thin te kan bu fai tham thin te a hlu in a thlon lo zia le a ro pui zia min hriat zual tirani tirap districta changlang tuna district headquarters ni ta a chuan Christian nek chep na a lai khan interpreter kotoki antimaya tonglet tu chu sola ang chia Christian te heka kok tu ani a Christian te heka nasataka malatu ani a fanu pahni le fapa pakhat aneya a fapa chu high school kal lai ni in hostela a oma a bo ta dai mai nasataka anzon hnu in an thlang lui rala alomu a ho tura an au chuan Christian ho ko khom ula tongtrai ro se ti in alo changa ti chuan Christian ang te chu kotoki inakal khom turin an som ta a Christian ti du da na konga hnar kai ber ina an han ko chu an ngai a thalo man hle a ma se thil zia an han hril hnu chuan kal khomin tongtrai na chu an nei ta a heta hian Mizo po chung ko khat puthang liana te chung kwa po an nge a an tongtrai zo hnu chuan an zu ko le ta a ani chuan an ina in thoina thil zong le hindu thil reng pai vek turin alo ti a an fapa nei chun ani bok nen adu ang chuan an ti ta zela an in thoina le man ruwa an milem tar chena an then fai hnu chuan an zu ko le ta a ani chuan in la thian fai zo lo atile a nasa taka an in dap hnu in an thingrem monga tabi pitol tereu te asiam ban bula an bun thin hi an hmu a an han pai chu ko non le ngailo vin khati khopa luilian karen chak so bul mai kha engtin nge alo kai ti po hriat lovin alo ho a Christian te ti du da na konga malatu ber chung kwa kha an va in Christiana anin peta atakalal pa na tho lo lang thin hi aro puyani hemi district veka ka kalna mun changlai khu a chuan an goan bura te chung kwa kha Christiana anin pe a ma se goan bura nu le pa pitar le putar chu anin pe ve du lova nikhat chu an fe bo hlanin naupang te chau ina an lain an pitar le putar thuka tang chuan mei aron thlok pheya an in kom khom na thuka chuan an Holy Bible thir thingrem chunga an da chula chuakin a hala tlangbana an thawmhnaw zarte hnang hian an lo tron veka hetia ka ti la hi chuan a che kan hmu a kan chan man thin an ti a thawmhnaw a hal bang te chumin hmu a le khabu po thler te chu mihring han po thler zo rual ani lo chhun lai tak dar som pahnih vel hian aron che thin an ti a ril ru tong trai na nen ka chang ve a ma se ka chang chuak ve theilo tuna sinotin school an zudin na khasa na tangin an pastor hovin an han kala Christian teral thuam thaber tong trai na an han nei chuan rei fe chu a rial ome zin mai kanisi a ka ho san le ta a khatia putar bon tb an tong trai na a ka telve ta ka chuan Christian kani an hreta si a mi ron te a min nei ve ta a kela tlangwal ho tak tuina reng nei lo kha an khua a ka kalchang chuan Sunday school le biak in te an ti ve a cholbuk mai hian an sa a tuiwang po ni lo atul e mawangin asami strongin pathian thu kan soya athiamin an tongin an lo leta Christian te nek chep lai ani boxi CID report akal ta nge ni amaka hla Nagaland le Burma in rina border saruak treng tronga omnaram Wangcho a min son ta a tirap district headquarters
khosa atang chuan Wangcho horam longding pan turin nilai ni chuan bus te chi akal thina kawatheng chu Mizo puzawa publicity operator te chung kwa an lo om hlau maya an ina chuan ka thlenga chutatang chuan ka omna tur pangcho chu a chim lama kilometer som thum zet alani a motor kong chu a omna a chulai kar chu eng motor ma service a omlo PWD motor kalrem chang chan ani maya kar khat lai ka cham nu chuan puzawa chuan PWD motor kalrem chang tur chu min ngai tua puya Bedford body toy chuan kan pheita a pangcho kan thlen ma deuh chuan kong bula thawmhnaw a chuan nula lian pui pui pathum saruak ngal ngat mai te chuan motor chu chiang to ka hmu tumin an ron ena e heule kan ti chu driver chuan a hmun puya alomi kaldon min ti maya Wangcho hnam chanchin hi tle mazong i han soilo lo te ang not isa tlang mi om te hi chu ka hmukim vek to in ka hria Wangcho hnam ang tluka kan pian zia kan hmele kan chet zia a kan an pui an om to lowang ka ti hialani khotina lalle upa te an neya zolbuk kot chua lungdo selu phan darbu an neya kan chai dan po a in ang hle milula hnam an ni a an chak loka barmarama cheng te nen lu in lak sak ton reng mai an ni a an zolbuk sum hun banga te chuan an milulak lu ru ro a in tar tiar tuar maya a then phei chu samlat la kol zolo te po mu tura om barmaram ribul hnai khasa khua ka zin lai tak chonu hera chuan khanu ti in an ron aw tamaya an lal chuan babu lau reng reng su milu an ron hone mo kan mi te lu an la emo ani chu atia chu vele mi pa to phot chuan an ral thuam silai feile an chem sei an chua an tlan chuak ta chur maya barmalam mi nu fathing phurlu an lo la ni chuan khati huna kim taka an che chua theinan tlangwal ho kha zolbuka an riak khom thinani ralula mi huai sen chuan an hmai an ziat rang theya an darbak ibbo ma zong lu ro an lulak zat ang zel kha an tar thei boka thang chua kan ti ang khan khatiang mi khachu an choi moin an za thiam hle ani in hi lian pui puin an sa a in chunga chuan thil thek an hmanga bang an neilova lei thlengin in chungin an khu hlup maya an in chung avai vutin a thim hle a an lal emo khonbol ina emo mei chemna le ria na zaw takin an pingdanga chu nula ho zolbuk ani a tlangwalin an varima zanri tak an lenga an bial nu te bula an vamu ve maya ria ero an ria chil ngailo an raipal ani chuan mi pa ina naw nei turin an kala an in nei ani mai thin nula le tlangwal te chu saruak ngal ngatin an oma an fekal tur te hi a hu ho devin an kala mi pa chu an kal nol maya nula ho po an thlabi hun lai chuan an mala te hian a luang ngiai ngoi maya kan damdoi in kota hian PWD in tui her ho thei dang deuh hian an siama nula rual lum ti hi an ron in kho tir thina thawmhnaw phel le chuan tur a om lova mu than chuan enga ma kan ngai bik lo fa an nei hnu ero chuan mi pa chuan hren pereng po ni chuang lovin puan pan deuh hi kain an zar hlia ve dewa thilen deuh ero adol lo hle thung meichia te po chuan puan sen khong deuh hlek hian alulam chin an zar hlia ve a hetiang lam chu za thlak lama an ngai lo hrim awangin engma lo ani mai meichia te taksa po englai ma khu bik om ta chuang lo chu han no deuh bik lai a om chuang lo an mi thi song bol dan hi anin phum ve mai lova kong sira thang an do a ui ei phak lo tokin ta chuan an in zal maya naupang an thi po in abula changel hna te an in zar trit treta an ria pui maya mi thi ruang ui to ka tlar dal mai nen thlashang tiang reng an soi ngai lo pangcho khua a an mi thi da na phei chu paltlang angai thin si a cigarette kan han trana kan kalpel meu chuan tlon khat aral rak zel an troi ral hnu a an ru ro an la khoma
hlum bela da in an phum le thin ani an hlo tho sir son dan le an han hei ha dan te kanin ang hle a kanu kapa kan ti hi ka aya an ti maya anu apa api apu ani an ti a tui mitlung ka soi seng long kan tong hi awat malin lata ila za asom nga hi chu a in ang hia lang ka ti thin in tinin silai siam chop license nei lo an nei veka sarkar po in a hre thiam zel mai milulak ero sarkarin thei to pin ti to lo turin a fuya sipaya po a hmuna kalchilin an du sakbika tunhnuah chuan Christian po an tam to ome Brahmaputra luira le lama son hau huk zuom ve mi lova he channel hi lo subscribe la khonga in min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni